Voina hian beginner department ten Zirlai somni na ISUA le ZAKARIA ti kan zirdo nani mi hmuchak tewin neyem tunge in hmuchak ole ani ISUA hmu in chakem ISUA hmu chu kan chak vekani tiru voina hian ISUA hmu chak deuh mai mi pakhat chanchin kan zirdo na ngun deuin in lo ngai thladon nia Khuvela ISUAn ronga bol lai khan dam lote atidama chanpui ngai te a chanpuya mithi te akai thova pathian thu te asui china akalna pianga khan mi pui tam takin anzui dul china ni ISUA chuan Jerusalema zuda te kut ropui tak kalhlen kut manadua ti chuan Jerusalem panin akalta ani nangni khodanga kal inchak ve em khoi khwa nge kalin chak han soi te u ole ISUAn Jerusalem apan nokonga chuan khoropui deuh mai pakhat Jericho khwa a oma Jericho khwa chuan tuk chuan e tumani tuk chuan chu zinga cho kan e chin hi tuk chuan anti ni cho e khama Jerusalem lama kalze latuma ISUA rwal chuan mi pui tam tak an kal ve ani Jericho khwa chuan mi pakhat chia khon ho tu hausat deuh mai hi a oma a hming chu ZAKARIA ani chia khon tu te chu duam takin mi poisa te an lak sak china wangin mi ten an hua a an kom du lo china ni ZAKARIA chu an khwa ISUA a local ti asia chuanin a hmuchak ve em maya muturi nakal ve ta a ma se mi pui khan lo tam em maya an hlia zela a hmu ve thei lawani ISUA hmu ve theinan khan theipui ku nga alon taringot mayani ISUAn ZAKARIA omna bul lo thlen chuan adinga ZAKARIA hne na chuan zakai lo chuk thuai ro voina I ina ka thleng don ani atita a ZAKARIA chu lomin ringem o alom em maya a chuk thuaya ISUA chu a ina a hruai ta ani mi ten miswala an ngai ZAKARIA ina ISUA a thleng chu an soi sela ma se ZAKARIA chuan ISUA bula om chuan a swal zia a insia a sim adu ta ani a swal zong a puang veka ISUA hne na chuan ka poisa nei zat ve mire theite hne na ka pe anga hlep ruk kalo nei a omani chuan a le li in ka rul le ang ati a ISUA chu alom ema voina hian he ina hian chandam na alo thleng ta ati ani ZAKARIA po in ISUA hmu awangin alom ema anun zong alo dang lam ta vekani kan thu von chu lukabung som pakwa changkwa ani voina he ina hian chandam na alo thleng ta ati a